Chronicles bunhi na Bung som thum na tin Hezekiah chuan Israel ramle Judai ram zonga mi atira Ephraim ramle Manasseh rama tepo lalpa Israel te pathian tana kalhen kut nei tura Jerusalem lalpa ina local turin lekha athon boka lalle amilian tele Jerusalem mi pui zong chuan thani na kalhen kut nei an rota chumilai chuan pui thiam in ti thiang hlimte an la tam tok lova Jerusalem mi pui an la pun khom lo awangin an la kut thei lova an thil ruat chu lalle mi pui ho ngain adika chuti chuan Israel ram zong bir seba atanga dan thlengin lalpa Israel te pathian tana kalhen kut nei tura Jerusalema local tura puan turin thu an tinget ta a adan ang tak chuan chutianga tam chuan an la tingai lova chuti chuan lekhatlan pui tu te chu lalle amilian ho te lekha kengin Israel le Judai ram zonga kal turin lal thupek angin an chuaka nangni Israel tha te u Surya lal te kutata chuaka ladam chun te lam chu alo hoile theinan lalpa Abraham ate Isaac ate Israel ate pathian lam chu ron hoile ro u nangni zong in pile pute le in u naute lalpa an pile pute pathian chunga thil ti suala an oma chiau tura athla thlam tak in mu te ang chuan om ve su u in pile pute ang khan ti mo ve to suula lalpa hena in tulut zok ula kumkhwa atana ati thiang hlim amun thiang hlima chuan lo lut ula lalpa in pathian rong chu bol ro u ti chuan athin urna na satak chu in lakata akian tir don nia lalpa lamin lo hoile zongin in unaw tele in fa te chu salaman tu te chuan an khongayanga he rama hian an local le don nia lalpain pathian chungil nei takle za ngai thei tak ani sia alam in hoiphot chuan a hoisan lawang che u ti in chuti chuan le khatlan pui tu te chu khotina Ephraim le Manasseh ram zonga Zebulun thlengin an kala nima sela an ni chuan an lo nui zat bura an lo musita amai ro chu Aser hole Manasseh hole Zebulun ho then khatin an beng khona Jerusalema chuan an lo kala Judai ram te phei chu lalpa thua lalle million ho te thupek chu zom turin pathianin ril rumun khat aput tira ti chuan thani na chuan changdoi dim tel lo kut nei turin mitam tak Jerusalema chuan an lo pungkhom chia ma antam ngei mai tin an thova Jerusalema mai cham te chu an la a tin rim tui hal na mai cham te po an la a kidron luya an paya ti chuan thlani na ni som le ni li ni chuan kalhen kut na chu an tala tin pui thiam te le Levi ho chu anin za puya anin ti thiang hlima halral thil hlan chu lalpa ina an la luta tin pathian mi Mosia dan ang takin an mun threwa an dinga tin pui thiam te chuan Levi ho atanga an don thisen chu an thea mi pui zinga chuan in ti thiang hlim lo an tam sia chu wangin lalpa ta na ti thiang hlim turin a thiang hlim lo piang te puala Levi ho te chuan kalhen kut na an tala Ephraim mi te Manasseh mi te Isakar mi te Zebulun mitam takte chu anin ti thiang hlim lo na a dan lo angin kalhen kut na chu an ei ve a Hezekiah tupo an thin lunga pathian lalpa an pile pu te pathian zong tu piang te chu mun thiang hlim dan ang takin in ti thiang hlim lo ma sela lalpa ngil nei takachuan ngai dam theu ro se ti in atong trai saka tin lalpan Hezekiah tong trai na chu angai thla a mi pui te chu atidam ta a tin Israel mi Jerusalema om te chuan chang doi dim tel lo ko chu hlim takin nisari an manga
tin Levi ho le pui thiam ho chuan ting tang ring tak nena lalpa choi moi hla sa in ni tin lalpa an faka tin Hezekiah chuan thiam tak maya lalpa moi taka faktu Levi ho te chu alo thlamuana chuti chuan lalpa an pile pu te pathian hnena thupa choin remna thil hlan te hlanin nisari chung chu kut ruai an the tumtla a tin mipui chuan nisari dang kut le an rota ti chuan nisari dang hlim takin an kut le a tin judalal Hezekiah chuan mipui te chu bong pa sang khat le beram sang sari tal atan ape a million ho te po in mipui te chu bong pa sang khat le beram sing khat an pe boka pui thiam tam tak anin ti thiang hlima ti chuan juda mipui zong chu pui thiam te nen Levi ho te nen Israel ramatanga mipui local zong te le namdang Israel ramatanga local judai rama te chu an hlim em maya chuti chuan hlim na ro pui tak Jerusalem chuan a oma Israel lal Davida fapa Solomon china chutiang reng chu Jerusalem ala ngai lo chuti chuan pui thiam Levi ho te chu an thova mi pui te chu mal an soma an o chu ngai thlakin a oma an tong trai na chuan a om na thiang hlim van chu a thleng ta a